Hallelujah amen thì nên hết thôi cái lần bài số Christ tam hmingin du sang na chỉ bài cái lần buộc cái chỗ lần bài này thiếu tin là công tin re ngạ malsawmin vengin hual him zel chỗ rõ se tuần hôm nay hiền thuchah tối rồi xây lần cái đồ chú Chhuanlam siam ching mi lâu ni ngai xuống che thì hi ni Chhuanlam siam hi all mà ăn nuông boka thil thati tur le pathian du zong ti tur phei chon Chhuanlam siam hi ăn nuông em thin ni Bible Chhuanlam siam tu kan mu te khan lal ruai kil tur som na duam tak main lo nara chu an tan thil poi takalo nia hun rem chang an nei le ti thu kan hu to lo ni chu chan chin tha lu ka ziak bung som pali chang som pari da khan kan huwa ka du lai te chau hi kan chia range tin an zain thu khat vuain Chhuanlam an nei veka ti kan hu ni thu khat vuain Chhuanlam an nei veka an thu kha chu inang vek lo ni mai thea a mai ro chu Chhuanlam kha an lomin siam vek ani Chhuanlam siam tu tereng hianin thil du pakhat chia an nei thina chu an ma ni du na chau ti hlotlin hi ni an du zong ti hlotling tu chuan hun rem chang hi an nei thei reng thina nima sela pathian du zong le thil tha ti tu re ro chuan hun rem chang dang an zong fo thina chung an hun rem chang zon te chu an mungai chuang lem lo ni chu wangin ring tu nu na nok sak tak le kan than mo bok le min ti ma son thelo tu chu he Chhuanlam he ni ti kan thria ta poi mo em Chhuanlam hi a mang du tu le mang tang kai du tu tan chuan atling tok em thina an ma ni la ma phei chuan an Chhuanlam hi atling tok em ve ka ni ni ma sela an ma ni be sei tu te le an ma ni lo ngak tu midang te ta ne ro chuan an Chhuanlam hi atling tok ngai lem lo ani hei hi mani masial na wang ani awangin an ma ni lama chuan atling tok em thin reng ani rem chan hun bi riau zonga lalpa rong bol tumemo thil thati tum te hian rem chang an du ang hun hi an mungai meu lo ani muve palpo ni sela Chhuanlam siam ching an lo ni to wangin rei lo te a Chhuanlam hi alo thleng le ngal thuai thin ani Chhuanlam hian an ma ni adel be tlat hun te po hi a thleng hial thei thin ani tin Chhuanlam an lo nei lo chang poin chuan zokin an ma ni hi alam hial thin ani hei ngun takin lo ngai to zui la a thaume Chhuanlam siam ching mi te hi van rama lal ruai kil ve lo tu te khan ni ti hi kan thria ta poi mo em Chhuanlam kong hi a kong nuam hle ma se a top na chu bo ra na ni a hei hian hrem hun a chun ruwa mai ni ti hi voina hian I hre thar leng u chu wangin pathian du zong ti tur le thil tha ti tur hian Chhuanlam siam ching mi lo ni ngai to suang che I Chhuanlam tha per kha kalasan photla lalpa du zong ti chu inu na mun poi mo perle ama saber lua tu lo ni zel to ro se I Chhuanlam chin fel masak tuma I ma a ida lalpa thu chu anu nung zo ka ida ni chuan I Chhuanlam hi I ching fel thei ngai lawang nima sela lalpa du zong chu ida poi mo masaka I zon masaka thil tha iti masake ro chuan I Chhuanlam zong te hi lalpan alo chin fel sak vek mai don che ni pathian du zong ngai poi mo masak hi I kan ta na malsawmna ni a chu wangin pathian du zong hi I ngai poi mo masak lo ni sela chu tiang ang ani phot chuan lalpan I Chhuanlam zong hi alo chin fel sak vek mai che lalpan kan zatan malmin som sak ro se amen